restaurant an vatlen chuan alo lun lai khop maya dokan olpo om to manglo Lisa chuan manager ka va biange hetia kan ha ringo chuan da ka chon ve don ha ngai don tlat atia mase dana chuan kanu chutia ti ko chin ni lo ati po chuan thil ti theria wain ngai na neya manager chu va bia dolok zanga kan pek berang che te vatia mun ol min bo se sakte tia wangen nu po chuan manager chuan chutiang lo pek mai chu akan ti hau lo maya chuta derin chuan keman claudio venge tin avakal nai leya kapu derin kania kapa chu mi khami chu ni so ka thian te ka lein han hai ten ron kala chol pui ve ka duwa khongai mun ruak min siam sak thengam le a han te leya manager chuan kapu apoi ka ti khop mai nangni aya poi mo ma sa kan nia he ana izo hun te lo hak ve mai ta cheu atileya chu ti dai tak chuan Alex kha ava mu futa manager chuan Alex han mu chia mai chu mu anei ni ti khret tak hian amit chu alen pheng hal bata amma dewa he restaurant thil theng kha kan la khriat ka ringa kha manager po khan ala theing hil lo chuta deron hena chuan ole inom na tu mun chu ka lo ngai to ba donia tin alen le ta thuaya deron chuan inge mom zele thil ka va ti thei ang reng la si ve mole tin ama le ma chu ein reng hel rom mani chuta a thian te zinga chuan a vale le manager chuan inom na tu ka lo ngai to donia ati kha atia Lisa chuan ava han ro pui tak nang nge thil chu lo ti thei deuh zo kan hi mole tin a hlim khop maya chuta waitress pakhat ro kal wanga khongai min lo zero le atia in chung lama private room ma chuan an hoi chawa room number 888 a chuan an du puita room chung chu alo chang kang maya han en mai po chuan atlom don lo tia chiang sa derin chuan waitress na chuan he room man hi engzat ni emoni le a han tia dolok sang re dan mai pe na soita entina tina phok de hu maya dolok sang hi vel kha lo in hisapa ma se sang re chu sang ma ni Lisa chuan room da kan kal mai don ni hey ka fa te hi jong lai ve kan lania an tan poisa tam lu tu khanin sen wak kha atul lo be alo ti wata ma se derin chu tlo mangalan adu lo wangin moina pui theinem kan lo omange atia chuta waitress chuan nui chungin kapu amanin pe ka ngai theinem kam manager khan kang khwal zom te an ni somin tia a thlonin inom theyang chuan ei tur po kan siam meka alo thleng thuayang adita derin chuan a thlonin mo a han tia ma sen mak ti mel tu ka om chu adu le dawa kan lo me a han te le ni chuta Lisa chuan derin chu alo ro pui le mai restaurant changkang taka min lo pui nuwa rom changkang taka a thlonin min han om tir le I chung te chu eng thok nge mon ni le ka van kha chian chak vem le a han denon le derin chuan in ti confit takin kanu le pa te hian company rian lo te hian nei ve kum khata mak ta doi somvel chu an la lu tang eng tham phei chu ni lo a han tia Lisa chuan mak ta doi soma atamalom chu ani le Alex nang engei chung ten an tho ve thakhata dolok sang an zat tengin lak lu ve a han tia Alex chuan a chang boi pe ve lawa ka chung ten tho an nei khan lo dolok sang an zat bat ma an lo chuak lem lawang atia chuti dai chuan ei tur chuan lo keng tran mek to ni ei tur tui la changkang tak chuan lo chop a ei dan tur po an thiam hlom lo ma se TV chuan anu le dana nu Lisa chu a ei dan tur an thiam lo takin ti in ati dan tur te tin atui dan te a dan te chu a han khel fi rong zunga chuta Lisa chun makati ta dewa engting ya chu chi khriat thei I voi khat chol na ve thawani om sia a han ti hu maya Stevie chuan he restaurant a hian kein lo ve thrin lom tun ma deuh khan a te diam pota ani che chu I chol thrin om si lawa amak ka ti reng ani athia chuta an rom kongka chu loin honga Mr. Hood manager khalo luta za tak chung chuan enge an atui bokem alo ti luta derin chu thowata atui khop mai hei min lo don sandana kan lom lu tukania tin inti ho tu chanchang tak chuan awa chi bai vela Mr. Hood chuan Alex zo khabia ka tumrang ani sia ma se Alex mer khria thate an ni lo takin tin derin po chu a han mel moi nai vea chuta
intan wen thami botol ni galo keng boka tin Alex zona da chu han tuma ma se Darren chuan alo lavata eo he tiang hi aman tamasin o ingtin nge mo ka du zong te hi in khret chak chat theile kan valom ve o tin alo chele zung zunga Mr. Hood chuan a khathiam lo dewa ma se Darren hi Alex secretary vela mo ani takin tin thatak chuan a bezela ingpon hi second restaurant na in lo chola wangin kan lom khop mai wine chu in howang wo a han tia ti chuan a han thlit tan dana Darren la chuan kan valom men don sandan chu a ko pui hle mai lo ti ve seka a thli phei zela Alex zona thlen chuan a ai za le moi hnai zokin anawa chuan a han thlit saka Lisa chuan Alex po za takin no thlit saka Darren a hruai ni wang mai in mi ka thei deuh po an za thiam hle tho mai a he restaurant hi lo changkang tak zet ani don hi a ti ngal wa chuta he tiang mai po ani chuan kei Darren a bial nu phei hi chu min da pui mo nga tang ti chungin hello manager Hood dana nu kania atia akong zon a chuna va khoi kheka Mr. Hood chuan ati thei do ma se chu tia ti lan va ke atum lem lo a chan chu Alex mel khret thate an ni ringin a pe chengam chi lo ni Lisa chuan Mr. Hood chu achul le deuh thuak fo maya ti khan tui takin no edon nia tin chua san mai atum ta ma se anom na zona tang chuan kongpui alang roya Sunset Restaurant a dalu tur sanga le thlai le sa dang e tur te chu truck hian an ron phurlu zut maya an lo zut lai te chu lang theya chu ta Mr. Hood chuan hoi homa han chu le hwa ma khung kan restaurant kan siam tur ania heti hian e tur thaklam ram dang atong kan sa lu danga kan thil siam te he thaklam be kan tan ni zela nia a han ti le ya Darren chuan ani che chu min khila wang kan lo me chu wang ani chu mo le tu le alo ti vata manager hi angai dan ani wak ko lo nang hi lo tong ve ji amaya Alex hi omlo se chu ka pe chuak dei tong che mo le ti gal chung chuan a chuak ta nge ni chu ta Darren chuan le Alex hotel chu book to a han ti ya Lisa chuan engtin mo Alex an mo hotel buka ang hotel tak niang mo a han ti ya Dana chuan kanu insum ve deuh la Alexian hotel book te chu thiam ve tho lom tin husit tak chuan a han se ya chota Alex chu amu ta thamak to lo Azilian Rest House chu mi hmuna chuan inom don nia tin a tong bul muk maya hetiang hi ani don ti khelok selang chuan Stevie le anu karla chu Azilian Rest House a chuan a kalpuyanga anni hi chu am buai lo buai ve mai ro se ka tiang mo le atiang bon mani Azilian a chu tiang te lo om mani wo kanu dule karla te khachu lo wo mai se hotel dang kan zong ve don nam mani le tin dan na chuan a soya a chan chu Azilian Rest House chu kan soi tuang khan mina zong kal theina ni lawa dana phei chuan am hing po lo la khangai lawa hotel chang kang vak lo ni tu angai ngal deu ngat ni Alex chuan a ko te chuan a thang tang chu local ve top su se min ti buang ba mai atia ma se midang ho chuan lo book ve vek tu kan cham mai don chong henem mun dang zon le chu buai thak mai lom an ti thaka chuan ni an te tlang theita ni an thilei tu kan e zon ho chuan Azilian Rest House om nalam chuan panta an voi khat kal na ni hloma wangin me patang chuan zong chopa kalkong a chuan hotel changkang tak building no pui tak an plan phel phe zut maya Darren so hotel so enge ming tin Lisa chuan a zot phe zela Darren chuan a khel fia phe zela engpon se Alex lo book ve chu ve en photela annam lo chuan khang hotel kan plan pel tak khowa khan nang ni chu in thleng le dei mai don nia tin Darren chuan a soya chuan Azilian Rest House chu a topa chuan an va thling ta Azilian Rest House chu building khirlian tak ang khani velem lawa tin khuwa thim vek towa an mu thei chin chu a toy to khop mai agam noi roi mai hian an khria an tui vak lo khop maya an chau deuh wang chuan an omna tu ro ma chuan an vom lu topa an intifaya an mu ve mai boka atu galo ni chuan Lisa le unau nu chuan kan thlen na mun chu a rio mai rom dang ho po a wak te huai ka khia an tia corridor lama chuan an kal phe pa
các hình đàn he hotel hi an khar to do nanga chu wang chuan tu man an tlo to ngai lo niang mi pa mel thamu tu pon om lo nimin kan kalna than khat te kha o lo thleng zo khela anom don te rang len tin an ti tia hetiang mun rai la tuk agam hoi box si tin am phun mai ni chuta an thok pakhat chu lo kalin kapi in mun wa mo suram so choi na rum lamania engkim a thon vek ania man pe ka ngai lo nia tuida win in edonia alo tia chuta de sa chuan a ngai lo mai kan du lo mai ang atia a chan chu he hotel hi an khar don to wangin an ei tur nei pol hlui tak tak ani tonga chu wangin a thlonin an ti ni tura angai ngal mi mai ni chuta rum dang atang chuan ka ra khalo chuak ve a na thok chuan ava pan pata kapi surama son ei in na tur hunania lo khoyang che atia garla hi lo en kol thadeu dura alexian acha wangin an ngai sak deuh hlakani ma se de sa te pani chuan nie garla te ang om na tur tak ani hi a thlona ei thein na tur an ngai to sak ani don hi a song hwan te sen te an chei moi te lo nen mi kalan van tlem em ve mole inge mom zia le tin de sa te pani chuan la buai khop maya ni chuan hun a liam zela de sa te pani hi chuan Azilian Rest House a tur hi an ei chin du lo hum khemane chu ei tur kan an chuak zia man to tak takin hun danga mi an va ei thwina lisa te hi kho sa ve thei tak an ni wangin sumpo an ran lo ve ang ran khop maya ei le in ringota po anin mangnol to Azilian Rest House chu zantin hnuwa riana nan va mang ve tok choni ni kha chu lisa te chu am bazar kol na lama chuan an mel khiat joen an hulau maya Joan hi an sum don pui ve tho ania eheu new year kailo sin ve nemo tin de sa chuan ave bluama Joan chuan nangnin nemo nia hei nalam thila kazin lokai khatia khoin kaldo na hantia de sa chuan a hei no por na tur kan zong don ani hi local vela country dang che alo tia Joan hi an sum don pui ni wangin ani aya ho sa zo ka ngalan na kam chang angain sunset restaurant ava tolila tin a soi ngala Joan chuan ngoi teu sunset chu kan chol ve phak lo a to hlom lo tuka mi pa ngai chung lam chung an kal thei atia disa chuan lungai su mer khe thra kan ei lom baka ka treat vek don che lom tin taxi chun phaka sunset lam chu an pan ta a chung an lu chuan an lo khat le vek tua nga deuh hlek lo chuan mun ol om le mai to lo Joan chuan mun da ngai kal mai tiang wa a han tia Lisa chuan longoi lok manager ka ba muanga engkim a fel bak me ang tin angai ran ning kha soinga chuan ol som de bin hun olan nei de mai thei a be se ni Joan chuan kan khue mo tiam boni le o chutin ol som takin heng lai huna du du amu mai thei thei nem a han tia Lisa naw chuan lungai su mani pon kan chol to lom engkim a fel bak mai ang tin a lo kon fi ve khop mai engtin mo a han tia afanu bial pa derin le an manager kha anin khatha mani pon a thon bekan lom engkim kan ei lo ngak le khema yang tin an ngak ta wang maya Lisa chuan an ha thok pakhat nela chuan rum pakhat me lo pe thei ngem tia a kapi lo ven line ve mai ta se u a han tia enga tunge kan ni khelo em ni o in na tang hian ka ban ti o me to se u nia a han tia chun ha thok chuan tunge ni chu kan khelowa ma se dan kan nei ve a akal ma sa piang ten ro man changa in du chuan in long ha ve hlek anga yang atinon le a chuta in manager ka betu anin rom chum pe theyang atia a kapi meeting poi mo neya ke man hena abule soi tu soida a thei ve kang o ka thian te kalo hoya min ti khot lai ani chuanin in sum don na hian hong don ania to na hian hun ol min bo se sak batula dola ko za ka bonus don chenia a han te le a ma sen ha thok tu chuan kapi lo wak hak ve phot mai teu tuna chuan VIP room ba ko ol lo sang vet manania indu ten ningot lo chuan atia o chu lom kan soi a han tia engtin mo VIP room chin mang du mo tin ring hlel dok tak chuan han zot non le a amma kan local pon chuta chuna lom kan chol le ati ta ka chuan na thok dang chu kowa VIP room lama chuan an foi chota ni Joan ne ko atha muang theilo alaring tak theilo ma se rom chung an han lu che chuan rom chang kang le moi tak
hoi vel tha bok si chuan a ro chu la penga nuam ati ve ta dewa we taw chuan engen edon an tia a mani miang kha ne mai tin Lisa chuan a soya ma se kapi tuna chuan in thlem to sia mande hu chuan in tam sia a han tia miang kanei zo sen lo le a banga ne mai dom atia zuan chuan a ring zo ve tran ta ithil phal le mai a hetiang ate chuan ka dam chungin ka chol ve phak poka ring lo nia a han tia chuta e to chun ron la chu mai ne lovin VIP room mi hi chu manager hot khan ama ngein a ron petrina chuta Lisa te a han mu chuan manager chu phudeu zok maya ma se pa ngai takin tui takin in edonia tin a bethowa chuta Lisa hian in tur lam te hi mane miang kha lo la ta che tui takin in howangu a han tia Lisa hian manager hot hi astar de upok nen a han in so pa vela manager hot chuan ole kalo la don nia atia akal lan chuan zoen chuan an manager chu a chet lo kha atia iti ve thomo idu chuan ni chu kan len chu pui the mai the ni tin Lisa hian a soya tak mo ma sen tin nge kan pa khaniang a han tia Lisa chuan o kan sei khir don hlenem a khetop nang a han tia an mi don ha chuti lai chuan manager chu lo lut lea wain man to tak chu lo keng lut boka chuta a han thlit sak le den dena Lisa chuan manager hot iom a khan apekania kha tin ti fai sak han tuma ma se manager hot chuan he man ka ti thailom tin akal son dewa Lisa chuan he wain chu atui hle mai a kalu ti hei thailom male tin Mr. Hot chuan a chuan a han on phei dewa ma se Mr. Hot chu alo in son lea chuata chuan Lisa chu atlu sual trap nge ni chuta manager chu a chuak wata Lisa chuan a ton tum chu a fu lo deuh flat ni danga kan thlem la zo donia tin an ei tur chun eya an ei zo chuan an chuaka pon lama chu mai an han tuma ma sen hatok tu pakha chuan kapi in eina manin la pelo ni o alo tia chuta Lisa chuan thin ram deuh takin nang chui thok thak ani mo manager hu dan hela kan soenge atia chuti lai tak chuan Mr. Hu chu alo thleng ve che bok nia in bil kha peu lain kal theine mai alo ti tamaya joen chuan a thoni ti mo ka tia enge zia alo ti ta su mai chuta konfi takin Lisa chuan Mr. Hood mani pon engma kan choi lo kha a han tia nia ti kalom ma se kha ka chu a chan dang wang ania ton tum chu in e man le ro min man kha han pe phot teu le ati le chuta Lisa chuan o aban buai thak tak ka phone kan mang lo nge thate te in min kal tir mai la thatu ka nia tin dewin chu han phone a chuta Mr. Hood chu a thodep dep mai Alexa phone mo tia ke hi ka ti fu lawang a ati khal ko a nakin deuh chuan dewin chu lo thlengta Lisa chuan va pan na ya dewin kan lo nga ko han sia hei boina kan neya tin asoya kal phei pa chuan so nu so kan sum don pui ka tho pui tu ka nia ama son ka mol pho thei lo min pui te a han ti zuya Mr. Hu chuan dewin lo kala mu chuan a tho huai mai ama khan Alexa secretary vel tu ga lo nga ya ani lo na sa ti alo chui chuak vek to bok ton tum chu iwa chak don lo em te na lo en hum ro ve khop mai chuta dewin chuan ole manager he ka lo thleng ta e engkim chu fel ani mai lom ni a han tia manager chu ani hul haka nia ilo theng ta aman chu han pe fel wat teule atita Mr. Hood min kha to na nge dewin ka ni hi kapa chu mi khami chu nia tin han ni soi fi alea chuta manager chuan e o ani tak mo a han tia ni e ti khan na fele ho i chu gang u khai tin le lam chu a han hoya chuta manager chuan lo la ding teu tin a zuya dewin a daga chuan a kwe her sok maya poisa min pek don lo chuan police ka ko thei ne o chu wangin poisa kha pe photula ti chuan a to ka ni mai ati le ta manager angei hret le dewin kan ni hi chuan ka pe ka ngai thomo tin khel hai tak chuan a han soi le a poisa chu tu pun teula poi ka ti lo ma se tu ema tak chuan in pe ka ngai ani lo chuan police ne na ka pe zok don cheu ni tin khong tak chuan a soita chu vele a tha police ko ngai lo ke mang ka lo pe mayang tin dewin chuan a wallet chuan phoka manager chuan khati mai tur kha nia tin lo changa
mà tiếng nghe mà voin chu ami zia van dang ta em tin derin hian angai tuan em newa chu ta bil chu non kenga hele sing khat sang sori da zong wania ma sa sing khat sang sori hi min peula tok mai atia chu ta derin chuan khoi mo tin bil chuan han en chianga wain te kha chiang sang ruk man ro nia an ro man po chiang sang riat ain ziak thadu maya Lisa chuan derin bula chuan ipe theyang tingo a han tia derin chuan rung oi vak lo ti hre tak hian theye atia chuta kapu ika to zong zong cheng sing khat le sang ni nia sanga pek langai an lo ti ta chuta ka balance nei zat ka hrengai lowa alo van tlem ve tiang ai to chung chuan Lisa hna chuan sanga pek langai a in pe thei tong to tin atam zo ka pek sak to wangin ala kon fi viau tho Lisa chuan pek chu pe theye ma se tin angoi do wangwanga poisa mang nem to lu tuka tuna chiang sanga amhan ral le chuan an ho huna an pai na hau nge don azin ve chuna poisa mang teu mai sia chuta derin chuan I thian te po hian tumpui ve che se a han tia an nei bik lawang tin Lisa chuan a soi ba deuh nuai maya chuta mi te chuan an kon en ta deuh hu hlom maya tinge mo poisa nei hot lova in lo chol ve ngot le an ti deuh sop sop mai a to pa chuan join chuan ka tri tang chi ti ve em a tin lung oi lo takin aka chu phonga poisa pek na chuna pe felta zak takin a chuak ta thuaya Lisa te chuan join mi lo ngak la kalo ko leng che tin a awlom loma join chu fellow ang makin oma rol pok du to lo te chungina kal chak so so ni ani na taka ka chiat pha nge yang le dewan chuan kalo tha don cheu mi a han tia ngai lo ve taxi kan lamai nge tin Lisa hi azak ve deuh cham cham to ni Azilian rest house an thlen chuan roma chuan an bok deuh thapa voin an thil ton zet chu a chau thak nge mai rai lo te chungin chu ero hun der mai an lo ching sekaniang ma se an mu ta chiat em awangin thil ei tura va chua le po an pei to lo chu ta thok tu pakhat chu lo kalin kapi nak tu khin chua ngai to dona zanin chin om thei to nia chu chu lo soi ni enga ni kan lo om bel thei ngem a han tia a thei to lo in hun na zo to a han tia midang om tu kanam chuan lo hi tin an changa ni dangin om bel le du chuan puem bro san hena khan indi ranga yang athia tunge puem bro sa Alexa khamo eng wangin nge nin hena kan dilngo tang le tiang ei to chung chuan a thalom nak tu ka kan chuak ngal mayang antita chuta karla khalo kala zanre te vai la tin alo soma poisa an nei to lova chu wangin anin du kwal vel thei to lo ni tin chu ina lampang chuan pan ve ta ni an voi khat e na tu ania phur lo zet chuan an kala an ei tu chaptela chu an khriat ngai lo atam em maya ma se an han e chin chu alo tui hlom khop mai mun danga kan e thin ai na tui hlom ani hi tin Lisa chuan makati ta khop mai hi a thonin i lo e chak chak ti na mi tin karla hena chuna zota nia mole tin a changa o sum tam tak sengin e le ina kan lo tlana hi tui hle sia tin an e pa chuan an ngai tua an in chhir ta rom mai Lisa chuan kuk ne na chuan heng ei tur te hi khoi mi ngen lak chon a han tia kapi kan lak chon chu ani chi alo ke mani siam leo ani an tia ani le hi in siam bang heng ho zong zong hi in tin gen ti zel a han tia abang ho zong hi chu Sunset Restaurant na te le mun dang ate kan thon chuak le thrin ani an han ti ta ka chuan Sunset te kha an lo ngai sang emema until siam ho te kha hetami vek hilo ni sia avan makdon ve tin Lisa chu phok tel maya thil ni za thak deuh chu Sunset a khan an poisa zong an va kho kala heta an cham chungin khata an siam ai tui zok a thlonin ei tu om ring si chu ni an ngoi ta dak maya karla chuan makati dewa enge thil dik do a omem ni tin a han zota lo ngai ven ve tu su tin an chang maka ti chuan an ei zo chuan an han hoi thoveng vela helai mun hi eng mun tak chu niang tin han pangkwal vel chu an du ta ni ma se gat pakhat chuan kapi helai chin pa khi chu akal thei do o tin alo danga chu ti lai chuan an pia deuh
an hmu phak sia chuan kar mawi tak lo dinga a chhunga tang chuan nam dang tih hriat tak hi veng tu nei thlap boka ti chuan an zinga mi chuan mi pakhat nela hian hetiang hmun special a min lo mi khwal awangin kan lawma ram khuai tu le mi thil ti thei tak tak zo om theina hmuna min lo mi khwal kan lawm hle mai tia anin si beilai te chu an va hmuin an va khre phak vek maya Lisa le au nau nu chu an phok tel tel mai an phone an han phoka an omna hmun chu a chan chin chiang jok in ziana an han zong hala chuta khovela hotel tha zinga pakhat alo ni ti an kha chuak ta zinga an chuak dai thuina khothim nuwa an lo ho vele chia chutianga an kho sak thina wang chuan a hmun ma vel po chu an lo bi chiang ai lova ma se tuna chuan an omna chu eng ang taka hmun ro puida sang nge ani an kha thiam ve tran chiani nin hi lek po ombel a thei do dan te po chun kha thiam ta eng po ni se tu ka chuan an chu angai don to sia Lisa chuan karla mu chuan naktu ka i chuak veng te ro a han tia ma se karla chuan Alex Khan idu chuan ila om hlek theyang min tia atita mak an ti ta hle mai karla ifanu bial pa chu min lo dil sak ve te a nin hi vel tal chu lo om ve kan du ni an ti ta karla chu ngoi de owang wanga nia kalo be ve ham kham don nia ma se a hlotling nge yang ti chu ka chiang bik lo nia o atia chuta an lom khop mai lom thu an khel nu chuan an han kal kwala an phone an phora thla ten la kwal vela helai hmuna hian an thleng nge ni ti fin fiana tur thalak an lak wat angai ni dhakar ni vel thala chunga an fangkwal nu chuan roma chuan an lo le tia Lisa now Fiona chuan Alex khalo ho sa hle ni don kha alanda na tongin ngai dang kan lo siam ngota kan ti sual hle mai atia Lisa chuan ni chuan kan omna hi zan khata engzat nge ti ka zota sing ni an ti mole chu tiang za ka khat chuang poisa chu Alex chuan min pek sak vek ti na nia eng ang taka ho sang e mo aniang le a han ti ve a mel ta kha chu tha ka tia ma se a in chena kha sang lo ve mani tin Alex chung chang chu an ti tui baka lo changta chuda pakha jok chuan poisa nei wang ringo tin herai phuna hian om ngot theilo an ti le zel sin thunei tu deuh ni anga yan ti Alex hi ho sa mai ne lovin thunei na enga motak anei ni nge yang lo tia Lisa chuan ni takang sunset takang kal masak po han manai zor khan min za thiam em kha dewen wange mo kan ti kha alo ni mi alo Alex wang kha alo ni rang takang eng ting em kan lo khriat lo thei de ati de chuta pakhat chuan dana hi Alex zo khi ngai zong turin ti la thang Stevie te chu anin taka chuan an har sa ve chu wangen lualan har sa ni alawang alo ti ta chuta Lisa chuan ni chu dik chia dewen ve kha chu alan dana khana zo vek atak taka Alex hi ro pui de zo kan hi chu wangen ka fanu dana chu engkim khilfia vekla Alex thinlung hi ne tum te se atita Fiona chuan ma se lo du khek lo me thei si na tia ado tu ani tin Alex thinlung po ne nge tu ani dam chung hunin thlak dang lam vek theina chu tiang thil chu ni wangen he tianga hi chuan roi se kan lak ve ta po angai lom chu wangen dana chu arang theyang berin engkim ka khil vek no ani atita ni Alex chuan Stevie class bang chu lo nga ka alo chuan hu chuan Alex chuan ice cream ei tur leng miang atia an kalpa chuan inu kha ka khat dang le cham le se ka ti dewa local kha sia local le zung te har sat to takin an tia Stevie chuan avan lom om ve o nia a local chuna hian len kual pui te po cha kom ma se ma zo khian le khaji ka pui mo zo len kual angai lo ti tlat zela ka khat dang om le don chuan len kual pui la thang atia ti chuan ice cream chu Alex chu na reya ma se ama chuan a zo vek maya oho min pe don mo ka tia tinge i zo vek atia anunga chuan a chumpa idu ve ni mo in ani vang vanga Alex hian a chai ve ve ani chutia anin chum lai vel le anin chai lai vel chu gate bula
meiche pakhat chuan alo thliak an mai a meiche pakhat sam tawi ania a pian pawh tha a hmel pawh tha ni chuno an han muthut chu Alex chuan makati dewa seituang han hmel la lo thaphian le nghala Stevie chuan tunge so imhel khred ami ti in thik mel deuh chuan han zot wata idove imhel khred ni jok tunga kanga ya tia chuno chuan uluk takin alo la en renga engemaw khred chhuatum ni awm tak hian zam mia lovina melani Alex chuan nuama ti chi alawa Stevie la chuan a thik ti deuh bawk nen chuta Stevie chuan khanu khan en du reu cheng ge khia ke ain a thazok dei le ngal a han tia Alex chuan ngai koi mai ni kha ani ai kha chun thafe jok tina han faka ma se Alexian zeblo chuan kha mei chia kham hel tha tia bial nu nei lai ani wangin mei chadang tan mun a hong lo mai jok ani ni lo se chu khanu kha tu nge ni chia va khia chian a du nge yang chu ti lai chuan gal khata midang lo ho chuan khát lòng vál cái thệ mèo đeo khát tiếng nghe en chọc le anh thích nghe mà đủ thấy rộng lại thì anh lỗ suy về sắp mày Stevie chuan tu nghe nị khiết avan trave o và rồi chiang te atita Alex chuan khre mel tak ma se cha ko phian si chuan avapan naya avan hai zera chuta hei chen nu imhing chu ka khelo na ngen ma se thil soi du ka naya poi ka ti khop mai biol nu ka nei to a chu wangin min dang chu khatan chu na kan to lo ni avatia chu lang taka a soi nu po chuan chu nu hmela chuan dang lam neng ma ala thenglo Alex chu ena TV lampang chu khoi lea amel le deuh ngang maya chuta Alex chuan adara chelin khol fia han tum lea ma se vela chu nu chuan min khoi su ma tinge min khoi ri ngot ati tu ka maya Alex chuan ka soi khai he thiam lo mo ka tia chiang zo ka khil cha ka tum mai nia atia na tinge kha thu khai soi ka mel chemi atita min mel lo amia a han tia chu nu chuan he sual niang tina nam sona chuta Alex chu zak ta chem mai Stevie la ma chuan ale lea min mela mokatia enge mom zia le atita chuta chu sam toy nu chuan a ron zuya ama chu ron belo na moti line Stevie ne lama chu na kal tlanga thianu ka ming chu jen ania hi ka business ka ta ni hi tin aka chu pea chuta Alex chu lo zak to khop mai Stevie chuan ka chu la zen chuan Sunshine Music Company mane zong ka nia mei che khup kan tin do na chuta chuan lo tel vela ka du ni atita ke ma hi mo ti na oi lo khop mai a zen chuan milak taka kan siam thei chia chuta chuan lo tel vela kan du ni atilea Stevie chuan engtin nge in bum na mai ni ro ti kan khria theyang a han tia idu chuan kan company chung chang internet lama izong theilom atia Alex nen chuan an phone an phonga an han zong vat zen so yang nge chuan Sunshine Music Company ho chu company hon tak mai le zai thiam le lam thiam tak lo chho chuak to tu te an ni ti chu an hu chuak ta ni zen po chu manager lo ni nge maya ma se Stevie chuan ngoi te ke chu talent ka nei le nem chuan e chin dewa kan ti dan chi kha min ngai dam don ya kan lo ngai dik lo dewani ati zuya a ho lutuk rocket girl ti hming khe to ngai em nang ma hian theina kan mu lom chu ta tel ve to chuan kan train don che ni iti ve chen hum khem duem hun ran chang hi bo pel lo thania nakina irein sirange ati leya Stevie chuan thutluk na siam thiam chi lo chak chu chak ve tho ma se lo thon na enga mo tak maya neya Alex chuan Stevie om dan tang chuan a chak ani ti a kha thiam idu phot chuan ti theilom te chu min beng thong su a han tia zen chuan le thutluk na chu han siam te le lo tel ve duem ati leya chuta Stevie chuan angai tu awanga zen lam chu hoin ole tin alu chu abuta ngau mai kavan lom tak em imhel la thasi me pui nan lom ngo tang che engpo ni se kong company office a local la contract kan sign donia atita a thalom atia thutluk na chu asiam felta ni lela ma chuan Alex te chun hosa chu wangin ani po mi hosa rin chan ngot lo dewa mania tho chuan i ve ta chu aduni jen chuan
mei chakop ani angin thurok neu neu kan nga ve a I thiam pa hi chu a local ve zela kan tak lo mai thei ni atita chuta Stevie chuan kan zo ve le ka lo suenga mi lo lam le mai ta che atita chutia Stevie be kan soita ka chuan ni e tin an office om na lai tak ta chu a han zot chiang le zuala khapa kha ibial pa ni tak takem engpon ni se kan han siam lar phot chenga ani ang kha chu ilakal san thuai mai thei ni an tia Stevie chuan what ena po en lem lova a chan chu Alex chu amunia mani ti a khiata chu wang chuan a chu sak don lo ti po a chiang viau chu ta jen chuan tuna chuan zirlai mai ilani dona ma se I han lar chho tak takanga idin mun milpui deuh te po ila tong treu don nia o an tilia Stevie hian a chang pe lem lova angai thaliam vel mai mai ni akil ko te chuan eng ang pon lar mai la ka sum tho chu atur te chu Alex tan chuan eng tham mani don chuang si lova ti chungin company building chu an thleng tak ang mai ti fel tu ang te chuan han ti fela Stevie chuan zai le lam po alo ti thei phian maya an han ti chin chho vel ta jen chu alung oi khop mai he tiang talen nei thwa le mel thabok si kan hu thei hi kan va va nei em kan la thot ling ngei to ne ti in tin deuh chuan ei tur te a lei saka class nei lo chang piang in practice tur nei lo kal thina nga I thian tur te po an ron lang ve thuai don le khazir le helai huna ron practice bak chu hun all in ei thei tak tak don lova I thei to pi chu angai don nia ti na fui pa mo mala a tha lom ti na changa Alex chu teksa an la zir thu le an zo huna hil tur thu ava thona ni chuta Alex ve thung kha university da ma chuan zaira khana lo kova hey basketball match om dona I local ve ngai nia atia Alex hian nge vati ve thin kan ti chuan kan khria to kha zaira te thuam hno le an bek te lo ken sak thina ni kha mei chedang ho chuan Alex tun lai chu I va kai ve khoi om dai an lo ti sap sapa ka jin bo ve lo lo ma le atia chuta zaira chuan jin na to poi sai la nei em ani le o atia mei chedang ho chuan o ka moi deuh te po nei kha an lo tia zaira chuan kha ta ni hlei nem mi ta ho lom min lo bum vel mai mai lom ti na soi chuak ta chuta din le mi padang ho chun lo langa nia Alex kha tu ta mo han soi te le thodik soi hu ne an lo ti ve boka Alex ika hello keng lem Alex chuan keng lo ve do ka siam ti ga ti chawina changa chuta mi dang ho khamini om ve lo ho khan engtin mo Alex san engkar mo lo kena an han tia a then chuan an oi lo hle a Alex san chu tiang ka khala ni chuan ke chuan helicopter ka khal thayang ten tia an nui de ham maya chuta an match chu tran lo hun ta in khel tu kan an in siam song sanga hemini hian an tumpui te hi an ne a game a zo me chuan tlai da ko alo ni der to a chuti lai chuan ke ran lo kala ke ran chu tunga kan ti chuan zai wai ka zan ani engei lo ti don a han tia mi padang lo om be te chuan ke ran en han mu chu mel than tia a pian la moi box si a mit lak tum mi an sam te chu an lo siam thawat wata chuta zai ga chuan lo ti don ka ti chu han te le mi zon ka neya ka mule si so tin Alex lama chuan akal ding tanal nal mai zai ga chuan ka zan chu mi pa mel thatak takan tam nen tinge mo Alex ber thanga pan le alo tia chuta din khan ama alo pane mo tin alo ding hnuaya thianu thamo tin a kota han pe a chi baya han tuma ma se ke ron chuan ngai sak mi alo akal pel ta dai mai din chuan heu min lo pane mo ka tia ke ma ka ni hau lo mai tin a khin hai khop mai chuta Alex bul chu va thlenga o heta hi ilo om dei ni hi mo le tin Alex ban chu chela lo ka ro le thil ei tu ko lo leng che atita midang ho chuan ka hawin an lo thira enge thingta hi an kha thiam lo khop mai en thil nge ni ngai enge chan Alex ber thong hi tinge tin an lo thlir thup maya keran chuan min lo zui ro le tin amatong omna lam chu apan puya zaira chuan kha thiam lo le mai Alex khuyang ei kaldon tunga kan bek khai tang an tia keran hi zaira u Alex ngai zong reu tu kha bank assistant manager khania kan la khriam o
aming hi kan le len ma sak zo ka min an khan alo in ang lo dewa ma se ti khan kan khret thei ka be se zaiga chuan David a thinlung kha kan hne dai to sia ngati nge tuna Alexi ala boi pui zel le ti na khathiam lo khop maya chuta Alex chuan ngoite zaiga soi chu dik ka puya ngai ni an bek te kha ka khai puya ngai rom a han tia ma se ke ran chuan Alex ku ta von chu tha tum hau lo chuta ke ran chuan Alex ka bial pa nia khatia in du duwa in tir koi kha ka phal heinem atita chuta zaiga chu phil hai khop mai midang ho po chuan an lo en thup boka inge ni tangai zaiga ka zon chuan Alexi angai zong tak tak ani mo in nei ta se ingtin he niang le zaiga tan chuan mak pa ka thei tuk nei te chu aza thlak ang chu tin an lo phun ta sup sup lom maya chuta zaiga chu hoile ta tunge anin nei don tia tin a thinarim khop mai midang ho chuan ngoi ta duk maya an chang le du lem lo ni an zinga tlema upadeu to chuan ma se kha ka bial pa tin a soi sia lom ani mai lo bem ni a han tia chuta zaiga chuan ni chungin eng ma la hin kha ve si rowa thil ti thol tin du kan nei wangin kha tiang khan anom mai lom atita chuta chu lemon chang mai mo tin an zot lia zaiga sei tu an kha chak ti hret tak main meng phok deuh hu chuan an han ngai tha thu dik chu hei hi ni David thinlung ne theina tuwa an ruwa manna ani dan te atran tio te tronga an ruwa manna siam zong zong te chu zaiga chuan han sei chhotan ta ma se ani nan taka chuan an thil tum kha an ti hlotling toina khria engwanga tun thlenga Alexa chu abial pa anga lola chei bol nge ni ti chu a khre hau lo ma se a thian te laka chuan in soi fia angai wangin an ruwa manna kal zel kha ni ti thu chu a soi ta thawani chuta an nui ta deuh heu hloma Alex chu avan khong ai thlak le si ve ti te Alex tan chuan ikazon kha chu a thama ma khum khum lo ma le ti te a bo chu ziom le ta ni zaiga David chu phone la local se bo ka fu chho via wang ti nan lo fui poa zaiga chuan a thata gang tin a phone chu phonga David chu phone ta David la chuan thata ken lo changa I u nge tun lai chan chin adam thamo tin lo zot ve la chi a box sia Adam try hey kan university a khan local la ka upo omalom inin mudon nia tin a seimwa David chuan lam a siam tam main tin a phone chu da ngal dai boka local te se ti chuan ka thu soi kha ka thren te hian a dik zian khada zoldon nia tin angai to bokani an nu roi vak lawa chuan David chu lo thleng ta der mai aka moi taka tang chuan a lo chuaka asam la chu a khui pial than maya midang ho chuan oho anin ti buai nge yang tinan lo thliang teu thup maya chuta zaiga chu vatlan phein David imotor chu ilei thangai lo avateya niamole mani deuh lok khan ka le thanga antia anin munun hun ber khan ke ran thinlung kha an ne chi lo nia kheda wangin heti zong hian tran alo la ve ta ni chuta hei zungbun pokhan ei sin in nei puya som ko duwa atia zaiga chuan Evan feltak ka zan chuan a du ngatang antia zaiga chuan I phone tlang thelo tu ke man kan tum beng e o tin zaiga hian Alex zok kha an khola a chan chu Alex ne nam du na ni ti kha a khriat wang ani ma se Alex support chuan a phone chu lo switch off tat mai chuta David chuan ke ron chu kha mi panen khan an chuak le to te ni lo mo atita lungai su an lo om du na ni poin mamone enge mone iwang mai niang mangai na laman dilawang a hantia eng tin mo chuan zaiga chuan anum na lai hun chu khe chuak thei ta hlau maya chuta rang takin David nen chuan chulai hun chuan vapan tawata an thian theng khate po khan enge thleng zel ti hriat an cha ka wangin an on ji ve a Japanese restaurant nam va thlenga chuta na thok ten hela chuan mi zon gan neya a mei chia jok chuan mel thang renga a ko hak chu tiang ka tiang chu neya ami paron huai chu a in chena changkang te chiam lawang tin ma se chuti mai in an lo khe hau lawa customer tam takan lo neya an lo phek en ve do te po ani chuan kan zon kolin phale ma hantia rom tin la do kan tin chu zon chu an tum ta ni chuti lai chuan rom pakhada chuan ke ron chuan Alex chu alo thlem vel me kani
an in tur zu thatak mai le tak ngak mai chu alo thit saka ti sa taka athin lung ne atumani Alex po chuan keran chu chia ti khan lam lo mi pa ve thonia a endu ve viawa an omna rom la azima a fian real phian boka lelama chuan zaira khan alo ti kwal le alo wangin a phone chu lo switch off dei alo ni ve boka chuta Alex helai huna min kalpui duwa kalom lu tuk o tin a wen thlit chu han pe a ti chuan an indun ta chuta Alex chu alu lo hei ton ta han men ko ka tuma ma se amit meng chu alo dul ta ngai maya a tha lo zoi deuh tangi ai boka chuta ke kan chuan chet la ka hun ani ti khrein Alex ka dar hi kham dewa min han phe sak thengem atia Alex chuan min kha thiam te ko ma nuam chi alo a han tia ma se ke kan chuan chu tiang hun tha chu bo pel atum mai mai ro a thutna tang chuan thowa a ko chu han phela Alex chuan a en rang ringot chet la ka tum ai lo ni chuta ke kan chuan a fu do ne ti na pan na ya a phei khok te phela a ko chuan Alex chu han vom pa chuta Alex chuan ka in thunu na ngai ni tin alo in fui ve mol mola Alexa chega thu chu ava bo ti tia Alex email hi avan tha ka ti atia chuta a han kwa Alex la chuan anam son telem box si lawa a fu do na tin a ai het chuak chuan han kwa le ya chuti lai tak chuan kong khak chu lo in hong deuh thuai mai zaira le thlen te chuan Karen kon nuai le ke ko te chi ha Alexa kwa lai tak mai chu an ron fu ta chat mai Alexa po chuan alo kwa let ve deuh bok nen a thil in awang khan tha nei vak lawa chu wangin alo kwa let ve nge bok si nen chutia midangina an ron mu thut ta ka chuan Alex chu ai ngai tu ha zoka Steven heta se ava han thinram don em engtin nge kalo kwa let ve thei zok le ti in ai ngai tu film tawat wata athil in khan ati zuya aglo thlengin ati a zo vek to ni ma se ke ran chu thinarim khop mai da ka chan ve dang chu han om le se atu takati pui thei don ani ti achian to te lul nen engai non tia chuak ta cheu atia Alex ti zelang ngai pui mo tu su ati zuya chuta ke ran chuan Alex chu a fop ta a kok te chu phel saka han tuma chung chu midang ho chuan an lo mu vek soi tur pon khelo phok deuh chuan an fu hlom maya David an thleng vea a in zoom zo thalo in va han zak lo ve tin an luta a pot then ta Alex maya chuan na thei to pin a beng thoka a mui phei chu a beng ka khlek ani chuta a ai na ben han tum lea ma se ke kan chuan David zok chu beng ve da thung a hoi sok mai engei fiata Alex singa tengei lo ben ringot kabial pa ni hi ateta David chu a khwel hai khop mai zungbun la chuaka nupuya som chak lo to masin atia nanga zungbun kha ka ngai poi bolo kanon tang hengkal bote min ti boy tam tol tuk ati za zek maya Alex naem tin han kai thowa ma se Alex chu ha film to engma soidu lo Stevie chu omi thla langa keran chu nam sona midang ho po chu nam sonin chu restaurant chu chu santani kati pal lutuk tira phun chuak mol maya heti lai takhian CV chu lama zir ve lai takania jen la chuan a thlinga alung oi pui em maya chuti lai chuan mei chadang palien lo luta chu ve da CV lo kalte heng me te hi member pui tu tan ni hi ti in jen chuan ain mel khia tira thil dang in ngai tu na aling lo ti hriaula in ming tur po thlan ani towa dream chei sorti ani dona in thiam tok ta mo ti ha mi pui mu thei tu ka pholan in ni dona wangin tuna tonga in thok in phot angai nei tin a han fui vela chuta malisa chuan jen hena chuan ka thian nu kha nak tu ka tongin local ve thei dona tin soya jen chuan malisa local le lo zok me raw se hey Stevie om thowa ba ka group pakata hian panga ai tam ino mangai lo panga vel hi tok via ve atia chu vela malisa chuan Stevie chu angei deuta henu wang hin ka thian nu atel ve thei do pha tin ai ngai tua khai le zok la tuang le tin jen chuan a soi le ta chuta an zok tu chuan an la sak tu chu malte te na han sak tira Olivia azai ma sobera azai thiam a opo moi malisa chuan Steven ti hi han zai ve chin che te se
a o eng nge ka khachak le mai ka thian nu lu lan tu khopin a thiam kan lo ngai thlang chu tin ngai chang go tangan maya malisa zai lo huna nia ani po he zai thiam zote tu po hena fak via wa ai in ti thei pha trep nge ni a chan chu Stevie zai huna la thleng lawa kha ne mai ti mel putak chuan a oma Stevie zai huna lo thleng ve ta Mike chu han la amai mi ching wanga azai ve tran ta Stevie o chuan nema adam dap maya zote tu chuan azai dan chu amut danga min chen tir dei maya tin a bei se lo lam dei na o chu lo chuaka chuta azai zela ala sak por deuh taka an sak thin na po chuan ani chuan ama style in odam dapin tlin wa chung tho si chuan a han sata zela azai zo me chuan an ngoi ta duk mai Malisala abei se ai na lo zai thiam box si niang chu angoi kur maya Malisa te hi chu an te tonga music school kalan nia an zai thiam ti nial wala ni lawa ma se Stevie chu thingtlang nu la mai kha nia a zai thiam hle mai han ti loi to chu ani lo ni mai thei ma se mi style la ve lawa ama style te chu na zaya ala sak po chu ama style na sadai maya alhamut zong ati dang lam vek chu ni asial bik na chu mi pa ngai tan hu mai le khriat thel thei ani tlat lo ni Marisa chu alau thong tan ta du ain talen nei thama ma athia azir teu tu tala chuan an la fakta deuh talen po nei manglo tu ngai kha nia alo zai thiam phian sia a boi thlak ta ni chuta zen la chuan midang kha chu te khan lo zero zero la Stevie local te le tin ko khang le ta chuta phe chuan Malisa chu na thik ta hle mai zen chuan eti thakop mai tuna tonga kai lo te a hian mi pui ma pholan in ni dona I tong le ton nia le I thian ta zinga vaziro vela to le a han tia Malisa chana lo mel deuh kok maya an group leader ni tum te rang nen Stevie chu an ho tu nu chona du sak ta ria bena khia leader ni thelo pha hial a hlau ta ni jen chuan phone call adonga a chua san ta Relo ten hua chuan zai zio teu tu po chuan a chua san beta Stevie la thian dang te che chu anom ta Stevie chuan zai chu han zir zera Malisa ta thian ho chuan an mel ta khak mai karan aina zai thei phian ka ti nia chu lom lokin ang ani tlat lo leader ta nan ti mai ngam le ama somo ti om lo em ya ti mai thei sin an du sak mel em kha ti nan thian ho chuan an rel tran ta chuta Stevie khret to chuan Miss Jenny ron khoi ni wang hen hlau thong su tin mai nei tak chuan han tong tran ta chuta ke ta chuan ke tor chu lain ke chu na ma ka boilem lo a han tia ama ro chu midang ho tong kam chu mai nei tran khop mai Malisa chuan Stevie en lai la chu a thuin zia ka kha alak sak ta pop maya Stevie chuan khathiam lo de vin a han hoi huwa an lo din hual de thup maya chuta kan khirang che kan be na ilo tel ve don ani chuan kan thuanga I om ve ngai don ania an han tia ke hi thu bang ka nia ti chuan dota hei hi nia ti nan soiden dena ama chu a top bek a thu lo bek ani thuan soita boka ma se ta chuan moina chu tiang ani lo nia o ilo khathiam don nia han tia Malisa chu anuya nia kam fiam chen ni kha ilo hlau lu tu ka nge tin bidang po chun han nuya ma se an fiam thu chu ni che lo Stevie chu na khathiam ve vek chuta an ban hun alo ni chuan ho tuin an in siama ma se Malisa chuan Stevie be ka chuna potle ta chutini ho bengo theile nem local thakani wangin hen rong kan ti nok zong hi iti fai ngai keini po kan tel 25 tu kan ni zia an tia ti chuan a bek chu ada le khuya chuat chu a phiat tran ta dokana nok om te chu han kan fel zunga in lama po hun nok ti fai tu ani thuna wangin rang tak chuan a han ti zunga chuat po chu anot fai ta hlak mai chuat anot fai sa chuan Olivia le ke thi chu an local thoi thoya an ke hniak te chu lang phei deuh thua maya ma sengoi rang chuan han khu fai da thuak thuaka nakin deuh chuan an lo let le chips ei pa in an ei na te chuan thlau bonwaya Stevie chuan chuat hi lo nia ati man chawa an dai le pop maya Stevie chuan an mil lo ni ti ein kha tho
mà sẽ tiếng ăn khéo hay chú à bé sẽ em làm lâu nè gom đều tắc chuan à hàn mệt lẹt về à mà sẽ mà phê cho sấy làm lâu va kal sana han tuma malisa chuan hey ila kal thei lo nia atia ma se ngai sak to lo chuta ava zuya a ngonga chuan ava ka banga chuan anam phei to ko mai min va za lo ve thingtlang nula te te ka thui nial don mo ti na nam bet te rang maya chuta midang ho po chulo kalin ilo tel thak der de ka kan thui oi lo ngala chuta a hu tu ber ni te tu melo kan thu tu zo ke ni ti kheta che an lo ti ve boka malisa chuan thingtlang atanga helai thleng local thei chan hi kan ngai tua inu nen chawin ko sa ti kan khe boka inu hian ezon namu mala nei lo ti po kan khevek chu wangin a in zuang thina ni lo mo atita chuta zet chuan stevie chung oi ang thei talawa ngoi mang ko te na changa enga kango yang mo inu a in zuang thin ti ka sei chu chu idu lo le ni mo chu vela malisa maya chuan avahama midang ho chuan aluan lo kek ve a chua ta chuan am pai thu ta thuai mai malisa chuan min khoi ve mo khoi ve hal ro ti in chua ta stevie tul thok chu an pe zuya chutia am be on ta ga chuan a cha thei ta bik lo chuta an hnung deu tang chuan rita chuan a en thei ta lawa du tok teu a chin to khre thi thania ti na lo thela malisa chuan loin rol ve su atia rita chuan kai nol nge rol lo khadwem ti na phone chu han phora miss jan ka phone anga in thil ti kan soyange atita malisa chen atok khoi to su a han dia chuta miss jen hena tu man soi ngai lo ti khan atok tin ni chungin uncle santani yorita chuan stevie chu akai thowa asam chu thu khop mai a thuam hola chu an tlona bal veka a mai te chu aduk deuh nual maya kalome tin zoi te in a soi sapa a chu tiang lom tu sei pongai theinem khang ho che dan kha dik lo thrin lo tuka tin a changa a kalom lo tukania atileya rita chuan in mu sit nei thei chu thleng ve fawa bial pa tha nangma chan thei tu tur che nei la a zia deuh ma na ti na fiam thu pa chu ti lai tak chuan alex chuan kong ka tong chuan stevie on tia chu vela stevie chuan sum zo ta lo a trap chuak ta alex chuan a kuwa tunge hetia ku thlak che ti na zo ta sti lai chuan rita chuan o a bial pa ne mo a in che dan tong chuan a chan thei don chuang lo ti ava chiang ve mole tin alex chuan sonu soni em alo tia ai ni lo ankal to rita sa chu ni lo min trom pui zo kolom tin rita chu anui suka ibial pa po hi ni chuan mu sit na chu eda tong don chu ni hi mole ti ro chung chuan a chua san ta ni ti chuan stevie chuan ke ma hi chu min mu sit ma se pui ka ti lawa ma se kanu chung chang dik lo taka an soile an mu sit tel kha chu ka ti thei bik lo ni ka tan rem takina thok thina khatiang an mu sit mai tang khang ka phal lo ni ka tu thei lo ti na soya alex chuan tu te nge an ming han soite phu ba kan le me ma nga tia ma se stevie chuan a la thok ho vek tur kan nia chutia bhurok ti chet ngal ngot po chu a thalo ma se an chum zel ni chuanin ka soi to don nia ho kanun hena vakal zo kanga tia alex chu la lung oi che lo ma se stevie ngen ang chuan nia a thleng le ni chuan soi nge tong che ni e inu chu va muang miang ma se hanim phi fai ve do la tin anui saka ti chuan zandal kuwa ani don to pon bhurok dai nom taka chuan in kai rialin hankala chuti lai chuan alexa phone chu lo ria sem ani enge ni tang o ti an lak chuan sem chuan pu alex hey pikar la kha dam doi na kan khoya tin lau thong tak mai na lo soya chu vele enge zia han tia ka khelo ni ko khelo vina thuta an ti chuan stevie chuan kanu chunga chuan enge theng alo tinghal alex chuan a kan lo theng ve ngalang en kol na thabe halo piang cheu ani lo chuna poi via wang tin phone chu da taxi han man mai tu la awang si stevie la a chaw sa nen anu chung chang chu tianga an soya han khe thut mai chu a chaw la zola a zoi nok khine ber maya private car lo tlan chu ti dinga driver chuan enge moin khriat le ti vela chun alex chuan a poisa ala yang chu driver hena chun a the pheya emergency hospital lama tin stevie chu ka chuan a kualuta chuta ka chu han tlan don chowa ading le ta dai mai o tlan ta se man mo lai an ti chuan ka tlan theilo so a han tia
mi so ma tanga som ni bok vel hi kong la ya tak chuan an lo om khom lai maya tlangwal ho tak mai Henry hian abial nu in nei puya som lo tuma chung vela wang chuan kong la ya chuan an lo om khom lui chunin Alex chuan hey kalson ta cheu kong la ya su tin aw vaka chu vele Henry che romantic tum tak mai chu Alex lo aw chuan bo ro ka thi chevek maya kong danga tla mai ula milo ti boi su tin pok tak mai chuan han chang le ta a thian te ni om tak chuan thil poi mo kan te ni hi helai kong lo poi tlan na tam an lo ti ve boka palian deuh tak chu lo kalin kong le lama son tlan mai ro sui sakin du lo chuan a lo ti ya driver chuan in tran mai han tuma a select chuan angai lo kan tlan luyang atita kapu wa thei lo hi a han ti ya chuta Alex chuka ka tong chuna chuaka chu vele palian deuh tak chuan nek tum ti hriat takina kut chu han hum tana ma se Alex chuan chet alak na saka ngai ni ti hrein chu pa sama chuna thama a kuai kuna a khu pin a na ka chuan na takena do tang heng maya chu pa chu lu hai ngala a tu ta der mai chu vele mi som dang vel chu an ron pheya Alex chun ron panta an hnung lam tang chuan soi sa ve ha ro ti thom lo ri boka driver chu hlau to khop mai chu vele Alex chuan driver ne na chuan lo chuak te te na pot chuak wata ama zok chu khalna chuan a thuwa him da ma mi do chuan lo lut wat ro atelea passenger thun na ma chuan driver zok chuang zetin na luta mi som vel an ma ni lo pan tu te chu an tlan san wat ani lo chuan an ne don lo ti chiang sa chu ta accelerator chu a rap waka an tlan chuak ta vok mai chung tlangwal ho chuan min sungam don chuang lo tin kong la ya tak chuan an lo dinga ma se Alex chu atlan zela chak tel ani ti khia thei chuta an hanin sa sing le no nangin Alex chuan atai pheido nual mana a then phei chu an rak vong mai Henry po chu ain thia film man lo atai tlupop maya kong si ra chuan a let phei pop mai Henry bial no me chelo om chu hlau takena benga hupa ka khal tu le tlangwal huai sen tak Alex mela han mu zuaya amita la ta zar maya o avan mel tha din en zui vong mai Alex chu chak tak mai na tlan zela traffic red light om zong po chu atlan pelvek ading du lo motor ama oma piang chu tlan pel zela minute som ni chungin dam doin chun bathling ta ni driver chuan nangma van ka license ka chan don ani hi atia ma se Alex chuan a chu e kha man bak lo rang takin anunga thu Stevie chok mel tak mai chu ko chuaka nam doi in lama chuan an luta ICU bula chuan sem chu lo om towa in lo thang thei mo ti na lo chon bata he yam boi pui me ka enge kan an don chu ka khachi abik lo alo tia kong kha ka tong chuan ka la an boi pui lai chu an va mu theya nakin do chon doctor chu lo chuakin ka pu enge chan chin an lo ti vata Stevie chuan a fanu ni thu te soi boka tuna tan chuan na tha ma se nakin zera tan enge a an don kan khoi lo le a tha zel tu ga be sei phatang ti chuanin in lo om deuh chunga yang atia chuta Stevie chuan kapu ka lu don tin lu mai han tuma doctor chuan abana chila la lu dri lo ve inu so chawa adam khi ro se chulova ala ka chuak lova balut mala abiak thei chuang lo alung phu pa ngai to a ti son hadam takin om khi se ti boi khi lo la heta hin lo nga khi mai ta seu atia Alex chuan ni doctor sei chu zoma tha atia chuta sem hena chuan doctor kan nei tha thau kha phone thuai la an na ta khi chiang wat te se an en call dam wat tu ani atia sem chuan ole kapu kan ti nga lange o atia doctor le hospital a na thok ho chuan chu chun muin makan tia zirlai no pang ve mai nia langin chutia thun nei taka sem a han tir kwal chu makan ti ni sem hi chu mi zong zong in kha thupa sem po tir kwal thei tu chu tu tak niang motin an lo hoi hau mai ni ti chuan le da kar thum lai chu a chunga lu am phal tak si lawa chuan pona tang chuan karla chu an thira chuta Alex chuan ha dam te tin chera chuan Stevie chu a thut tira nakin deuh chuan ro ma tang chuan nurse pakhat man mo deuh na lo tlan chuaka chu vela Stevie chu tho tin valu avatum vele ngal ma se nurse dang lo om chuan kapi lo lu thei lo hei a khon ha ve chawa doctor ko tu na chuak nei kha doctor le nurse ti lo chu lu an phal lo ti na lo danga ai khalu don min lu ti ko mai ro ti na nge na ma select chuan Stevie valu tala enge moi vati chuan ang le
an thu soi hi oi tra ke ni ai ti dan an khazo ka kan lo vai nol ve chuan an na tho kan ti buai mai doctor tha ko tu kan sem ka ti towa an ti tu hi ti ti zo kang vati buai ve lawang tin an hema chutia ti ta ka chuan Stevie po chu a in beng dai thei ta dewa chuta doctor ho chu lo kalin karla chun ve na doctor pakhat chuan sem hne na chuan kapu a buai thla khop mai kan tlai khat em ni o ta ka ti kan chan thei ngem ka chiang lo ni atita sem chuan enga in chan thei tu ani ani lo chuan in hna hi na tu ka thei don ani ati in rom deuh tak chuan han soya chutia anin chang lai vel chu ka khata tang chuan Alex chuan alo hmuwa anom dana chuan boruak du om lo lam ani ti a hriat thei chu wangin rom kong khar chu honga avalut ve tongot maya doctor lano pangdeu mai hian kapu alu theilo nia tin nam chhuale ngala han tuma sem chuan chu doctor chu abenga lu tiang hal ko kan ho tu pa nei kha alo tia chuta Alex le Stevie chu an lu ve hal ta bokani Stevie chu anu bula chuna vathung hal chuta sem chuan enge din mun chi hi soi chiang teu a han tia doctor pakha chuan atak sapeng khang hi an na tho ato phlek leka alung akal le chuapte na chin deuh kha chuan apa ngai le maya ma se hei atla hniam le tat to an han tia inti dam theyang ti o tin sem chuan han zot lia thei top chu kan chualom ma se om zia om nep sot khop mai kan chan thei lo mai ang ti po hlom ton i hi atita sem chuan chuti si enga tan nge heta in lo din enge in chong kai na ti na thinrem to khop mai doctor ho po chun tri dui maya chuti lai tak chuan karla chuan akut aron kana ahnar zon chu han khoya Stevie chuan a khathiam hal kapu oxygen in pek na hi phela du tin asoya Alex chuan phel sak teu an tia tu manan hnial ngam to do an phel sak wat wata chuta zoi te in min lo wat chu san vek teu ka fanu hi khil du ka nei ati ta sapa doctor ho chuan ma se kan chu san thei thei nem a han tia Alex chuan khai ti thei in nei to chuang lo kha va chuak phot mai teu tin doctor ho chuan chuak ta sap sapa Alex po chu anung beka a han zui chuak ve do na ma se karla chuan Stevie hna chuan Alex kha chu om ve ro se han tia chuta Alex kanuin chuak ve su ti atia Alex chu lo let lea Stevie bula chuan a va thun na ya a top nan karla thu sei tur chungun takin an ngai thata ni ole chun zom chu episode le peka kan ron ti don ne